DZ Official Channel atangin Rintei Zun Leng Bungrukna a ziaktu Pu Lalrammawi Ngente Hmangaihzual Run Luangmual Vengthlang Ka pa chuan ka nu chu engtin mah a ti zui tawh lo na a, ka nu thu reng chu a melh reng thung a. A hmelah chuan ka nu a lainat zia te, a rilru a thlak duh si lovin a thinlung a tihnat zia te ka hmu thei tlat a. Ka nu chu a hmangaih a, mahse a lak atangin ka nu chu a hrang tawh si tih ka hmu chiang khawp mai bawk. An chhuah hnuah chuan ka pa chuan engmah a sawi hran tawh lo. Ngawi rengin khum lam kan pan a, ka nu erawh a la thu reng a, a rilru a insual nasa tih ka hmu reng a, pa duah nge a thlan dawn ka pa tih a ngaihtuah a nih ka ring. Ka nu chu chhuak ta se a dam chhungin a inthen tawh dawn tih ka pa rilru put hmang atangin ka hre chiang a, ka inngaihtuah nasa ve hle mai. Tei thihna avanga lu kan sun lai a, chutiang boruak rit leh kherh tak maiin min nang chu a hrehawm pawh ka ti a, ka thaw a ipik a ni. Ka nu chu chhuakin a thiante chu zui ve ta mai se chuan nu nei lovin ka awm tawh dawn tih ka chiang a, ka huphurh em em laiin kan chhungkaw boruak chuan a nawm phah tawh chuang miah a lo tih ka hre bawk si. Chumi hnu hapta hnih a liam ang tihah ka pa awm loh laiin ka nu chuan min ko hrang a, a thil tum chu min hrilh chiang ta a ni. Ka nu chuan, Bawia, i pa hian he thlarau hruaia ka awm hnu hian vawikhat te mah nupui ang pawhin min en tawh lo va, nupa ang pawhin kan awm tawh hek lo. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim a zah lo dan leh a pawisak loh dan ka hmuh hian he Babulon pa kiangah hian awm reng thei niin ka inhre tawh lo va, chuvang chuan ka chhuahsan che a ngai dawn ta a ni, a han ti a. A ngawi leh vang vang a, a hmel chu a rum tial tial hian ka hria a. Nang chuan i padua tawngtaina a zara i chan thlarau kha vawng tlat la, nakinah kan la awm ho leh thei mai thei a nia. Leimi nena khum khat a mut a, a thuhnuaia awm reng hi ka tan hremhmun tlukin a hrehawm a. Chuvang chuan zaninah hian ka chhuak dawn a, min ngaihtuah suh ang che. I padua nena thlarau lama ka inzawmna hi leimite suihzawm ang mai mai a ni lova, a nghet tlat a, a nghet zel dawn bawk. Chuvang chuan i pa chu i duh leh ka chanchin leh ka tum dan hi hrilh la, ka chhuah hma erawh chuan engmah hrilh suh ang che, min ti ta a. Ka nu chu lehlamah ka lainat hle a, chutih rual erawh chuan chutianga ka pa aia pa duh a thlang zawk chuan ka thin a ti na a. A thlarau ram chan te pawh a dik lo tih chu ngaihtuah chiang duh sela chuan a hre ngeiin ka ring a. Mahse, Padua a thlakhlelhna chu a lian fe zawk tih ka hriat avangin engmah ka sawi duh lo. An zirtirna leh an thlarau lam thil ngaihdan erawh ka tawngpui dawn hauh tawh lo tiin ka rilru ka siam sauh sauh a. A tum ang ngeiin a tuk zana ka nu chhuak chu a rawn haw ta lo va. A zawlpui, a khurbinpui, Paduang chhungah lungawi takin a tlu lut ta tih chu sawi nawn leh kher pawh a tul awm lo ve. Ka pa hnenah pawh thil awmzia zawng zawng ka hrilh vek a, ka pa pawhin a hrethiam a, a rinruk sa reng ni pawhin a lang. A rilru erawh a na tih ka hria a, aw tial deuh hian, Thana, i nu hi chu a nulat lai atanga ka mi ngaihsan leh ka hmangaih. Nula nungchang tha leh fel. Kohhranah pawh mi tangkai a ni a, eng ang pawhin che khaw lo mah se ka hmangaihna hi chu a dai lo. Mahse, i pa dua nena a inkawp atang kha chuan nupa anga mut dun pawh ka thei ta lo reng reng a. A taksa chu ka hnenah awm mah se, a rilru leh a ngaihtuahna zawng zawng chu i pa duan a chang vek tih ka hria a. Chuvang chuan a duang ngeia kaltir kha tha a ka hriatna a rei tawh reng a ni, a ti a. A han ngawi vang vang a, I nautei pawh kha i nu awm khulo avanga khatiang a awm kha a nih ka ring tlat a. Chuvang chuan damdawi in lam panpui ai chuan i nu simna chiah kha a damdawi tur a ni tih ka hria. I nu lah chuan inchhira sim a hnekin a thlarau chan dik lo tak kha a ui tlat a. I pa duha a hmangaih vang zawk pawh a ni ang e. Chuvang chuan a duh ang ngeiin a awm ta bawk a, inchhirin lo kir leh pawh ni se, kei chuan ka pawm thei tawh lo vang, a ti a. Tei thil tawn chu a ngaihtuah kir niin a lang a, a mittui a rawn hnai. Mahse, a insum nasa hle a, a aw a han thian a, a sawi zawm leh a. Tihian kan khawsa dun ang a, Pathian khawngaihna zarah kan dam chhung hun chu kan hmang zo ve mai ang chu tiraw, a ti a. A rilru chhungril takah chuan hliam nasa tak a tuar tih ka hria. Ka pa chuan min dam rei pui loh mai hlauhna ka nei lian ru hle na a, ka sawi chhuak lem lo. Ka pa thil hriat theihna leh a finna erawh mak ka ti em em a. Tei chungchang sawi pawh rei tak ka lo vei ruk tawh a ni a. Kei chuan ka mit ngeia ka hmuh bakah ka nau ngeiin a rilru natna a hrilh tawhna kha ka nih avangin thil mak a ni lem lo. Ramriak a awm bo daih thin ka pa in thil a lo hriat chian zia chu a ni mak ka tih ni. Ka pa chenchilhtu thlarau chu thlarau fing dik leh tak a ni tih ka pawm ta thlap mai. Mizo mi zia han ti ila kan khaw mi zia chauh pawh a lo ni maithei e, mak ti em em ka nei. Ka nu khaw loh laia zan khaw tai rek thleng thleng a, a kawp te te a an inkhawm hrang a, an bengchhen laia nuih zat em em thin. Hnung lama padua ho te kawk a, nuih tet tet thin mi tam tak te chuan ka nu a chhuah hnu hian rilru mak tak mai zupu leh tlat lawih si a mawle. Ka nu chhuah takna chhan chu engtin tin emaw phuah chawpin an sawi darh a. Thenkhat phei chuan ka nu chu inlam letin a sim tawh a. Ka farnu thih hnuah phei chuan a nun pawh a zawi tawh hle a. Chutih laiin ka pa in a duh lo chung a hnawt chhuak lui lawih si ni ang ten an lo sawi a. Thenkhat lah chuan ka pa Kohhrana rawngbawltu ni ve si, mahni kawppuite harsatna pawh sutkianpui tum lova chhungkaw inthen darhna thlen zawnga a khawsa ta mai an dem thu an sawi bawk a. Hetiang boruak karah hian ka pa chu a rilru a na ngawih ngawih thin tih a lang reng mai. Insawifiah ngaihna pawh a awm lova, tunge chutiang titi theh darhtu chu tiin han zawng dawn pawh ni ila, chemtat rawt a thawnthu ang lek kha a ni dawn tih a chiang si. Keipuiin engmah sawi ka tum lova, Chutiang thil rapthlak tak mai chu kan sepui ruah tuar ngawt ngawt ringawt mai a ni. He kan boruak rit tak, beisei loh lama min delhtu mah tihna ka laiin, ka nute thian zaho lah chuan ka pa leh kei min rawn luih tum ni awm hrimin kan in atanga an thawm hriat chian theihna turah hian zantin mai inthen thianghlimna an nei thin a. Padua aw chiang tak kara ka nu tawng hriat loh thawm ni awm tak te chu a hriat chian theih hle. Chutianga thawm an neih ve leh ka pa chu khum lamah a kal a, a reh vang vang thin a. Ka ngaihṭha lovin tum khat ka va en chu chhuatah bawkkhupin a lo tawngtai mawlh mawlh mai a. A thawm ka hriat a hlau aniang, a tawngtai chu a phun mawlh mawlh ringawt a, thawm a chhuah ngai lo. Ka nute thawm a han deuh dak tawh chuan an tih tur awm chu ka lo rinhriat theih nghal mai a. Thlarauva inthen thianghlimna an nei tih ka chiang em em a ni. Chutianga rei fe an reh hnu chuan an dan pangngai chiahin uar fahran hian an tawngtai leh thuai thuai bawk. Chu pawh ka hriat sa vek a ni. Ka sawi tawh ang khan ka nute inpawl ho chu kawppui nei lai an nih ve fur avangin kum khat em pawh a ral hmain chung ho zingah chuan nupa inthen an awm ta nual mai a. Inthen te chu a mipa zawk emaw, a hmeichhia zawk emaw khur binna ruama tla lut an ni deuh zel bawk. Chutiang an lo nih takah chuan ka pa bawkin dem a kai leh ta. A chhan chu tu tu ten emaw? Ka pa chuan heng mite kawppui chu kawm kualin an nupui pasalte khawsak dan dik loh zia leh an awm dan zawng zawng chu a lo hrilh a, pawm tlak an ni tawh lo ti teh a lo sawiah an puh a. Hetianga tel reng reng hi uirena sualah an tlu vek a ni ti tein a sawi a ni tiin an sawi thang chiam chiam bawk a. Mak ka ti ngawih ngawih thin a ni. Ka pa hi ka hre chiang ve a, pa tawng tam lo, zaidam leh ngawi chawi tak, a ngaihdan a pelh chinah erawh khauh fak mai, dawh theihna leh khawngaihna erawh ngah tak a ni tih ka hre chiang. Chutianga midangte kara hem va thlak duh tur chi a ni lo tih chu kei chauh ni lo midang pawhin an hria. Mahse, puh turin a lo awm remchang bawk si a, a chungah demna thu tinreng a tla ta mawlh mawlh a ni ber mai e. Midangte hnena hetiang thu theh darh tur hian ka pa hi a inkhawm tih loh a chhuak ngai lo tih a hretu ka ni a. Chhungkua harsatna kan tawh tak avang hian committee ah te pawh a tel hlei thei ta lo va, min ngaihtuah vang ni pakhat mah se a tui tawh ngang lo niin a lang. Ka hriat chinah mi sualna leh fel lohna sawi a, mi rel zawnga ka pa hi a tawng ngai ka la hre hauh lo bawk. Hetianga ka nu a awm hma atang reng pawh khan ka nu hi chuan chaw ei pah a tutute emaw fel lohna han sawi lan mai hi a ching thin a. Chutianga a tawng chang chuan ka pa chuan, Khai a, Thana nu, mi fel lohna emaw an chanchin tha lo emaw sawi hi a tulna a awm lo ve. Mite hi fel se, tha se kan ti tak tak a nih chuan anmahni kan hrilh hreh a nih pawhin kan tawngtai sak tur a ni. Ral a khata inrel hian engmah a siam tha lova, siam that a hnekin mi a ti chawlawl zawk thin. Chuvang chuan mite chanchin sawimawi hi a nuam ber a, nun pawh a ti hahdam a ni, a tih kha ka la hre reng thin. Kan kiangah hian kan kohhran upa te, kan pastor te, a rawngbawlpui te reng reng sawi leh rel a nei ngai lo va. Keini naupanga thuchang thenkhat nungchang mawi lo leh nuihzatthlak kan han sawi te hian an thlavang a lo hauh vat zawk thin. A sawi tam ber chu, chu mi kha mi chu rawngbawlna kawngah a taima a, tluk loh rim a nam a ni. A fak awm kher mai a tih loh leh chu mete chhung chu entawn tlak tak an ni. An fate pawh an la hlawhtling ngei ang tih te hi a sawi duh zawng a ni. Ka nu in min chhuahsan a chin kum hnih pawh a la ral lo vang. Ka nu chu khawlaiah pawh hmuh tur a awm lo va. Inchhungah Padua nen chuan a inkhung reng a nih ka ring. Zanah erawh bak ang maia khawthim lawma chhuakin thawm an nei reng a. An thlarau chan chuan a la kiansan lo ni tur a ni. Ka pa hriselna erawh a tla hniam ta zel a, a ramah pawh a riak peih tawh lo va, a nun a ngui hle a a lan lai hian a hmela thlamuang hmel erawh hmuh hmaih chi a ni lo. Hetiang chhungkua kan nih takah hian zirna lam pawh ka chhunzawm tawh lo tih erawh ka han sawi tlai khaw hnu a ni. Ka pa nen lo lam kan enkawl a, ka pa a bawrh sawm a, a peih meuh tawh loh hnuah chuan keimah a lo lam enkawlin ram ka tang ve nasa hle. Ka pa chuan rei min dampui ta lo. A rilruna leh a thawhrim luat vang a nih ka ring. A pum lam a sawisel chho va, ka ngaih a tha lo hle mai a. A pum tha lo chuan a hmel a ti thu vek a, inkhawm pawh peih lova mu tawp tawp tum a ngah ta hle mai bawk. Pawnah phei chuan tul tawpah lovah chuan a chhuak tawh lo. Lo lam hna tul ka ngah ve si avangin ka duh angin ka pa chu ka awmpui hman lova, a ni lah lo lam hna min thawhpui peih lo vang chuan a inthlahrung em em thung a. Aw, ka dam that lai kha zawng ni se, kan pa fain kan han bei anga kan thawh hlawk dawn nen maw a ti vawng vawng thin. Ka theih ang angin hahdam taka awm tur leh rilru ti hah lo turin ka fuih ve a, ka fuihna awka chuan ka pa chu a ti thlamuang ve hle thinin ka hria. Hetianga hrisel lo taka a awm atanga thla thum pawh a liam leh hmain ka pa chuan min peih loh san ta nge nge a, pumpuina avangin a thi ta ringawt mai a ni. Ka pan min kalsan atang chuan khawvel hi ka tan chuan a ruak chiang ta ngei mai. Pawisak te hi ka nei tlem em em hian ka hria a. Lo lam hna chu theih ang angin thawk ve mah ila, thawh chhan nei ta hauh lova inhriatna ka nei a, ka ruak ngawih ngawih mai a ni. Ka pa thih atang chuan ka nute thian za ho chuan min rawn zuam thar leh ta hle mai a, mitmei ven tur dang nei tawh hek lo. Padua ho chuan an rawn chuang kai ta sek a, ka pa angin lo do dal turin chakna ka nei lo va, huaisenna lah ka nei hek lo. Mahse, ka mitmeng leh ka awm dan atangin ka ngaithei vak lo tih zawng an hre vek tho. Kan ina an han sapatal tak tak mai thin zawng hmuhnawm chana chang tan pawh en tham Elsen duh tan lah elsen tham khawpin an che nasa a ni. Ka hriat tirh a an la chin ngai lem loh van zai an ching thar a, an han bei nasa mai mai khawp a, rang zet maia khuang an tlir a, tawng hriat lova an han tawng a, tawng hriat loh vek a an han zai chu lehlamah chuan a ropui hranpa khawp mai. Rei tak an zir tawh emaw tih mai tur hian an thluk dan te, an han sak ing euh dan leh an cham dan thleng mai chuan a inang thap mai. A khat mawi tawkin an khuang ben bit an han thlak a, an buai chuang reng reng lo. Chutah pakhat a han tek chhuak a. Mipa a nih chuan a kawppui hmeichhia khan a rawn zui thuai a, chhuat laiah chheih lam ang taka lamin an han inthlur bing ta a, an han zei dun hnalh hnalh khawp a, ke chheh, ban vai, luthlek engkim mai chu a bu ang thlap a ni. Rei tawk fang an han inthlur hnuah chuan a mipa zawk chu chhuatah a han tlu zang thal der mai a, a zawlnu chu a chungah bawkin tawng hriat loh nen kaihthawh a han tum ta thin a. Mipa tan thawh ngaihna awm reng reng lo hian a hmeichhia zawk chuan a bawh bet ta tlat mai bawk thin si. Midang chuan hmu lo ni awm tak leh engah mah a ngai lo ni awm tak hian an hlasak ngai an sa reng a. Chutiang chuan kil tinah an bung thluah mai a. A hnuhnung berah an hotu che ta che tawh ka nu leh padua chuan an rawn thual ta thin a ni. Mipat hmeichhiatna thil em an hmang lo na a, an khawsak dan chu a thianghlim lem lo kher mai. Chhuat laiah chuan nupa ni si lo. Mipa leh hmeichhia an inbawh thuah thluah mai a, an hmuhnawm rual rualin en ngam an har khawp mai. Nu ho lah chuan an pawnfen hlim te, an puan bih tla te engah ngai tawh hek lo, an mu lang hiang huang mai thin. Paduan tum khat chu hetianga hun an hman hma hian thu a sawi a, a tawngkam chu ngei duh tan chuan ngei theih tak tur a ni. A thusawi lai chuan ngaithla anga lan duh hauh lovin ka kun tlat a, mahse a sawi chu hriat hmaih pakhat mah ka nei lo thung. Thlarau hnathawh dodal hi a hlauhawm a, a dodaltute chu thenfaiin an awm thin. Vawrapa pawh hian a sual vang ni lovin, a hriat lohna avang zawkin chu thlarau hnathawh mak tak mai chu a dodal a. Pathian kut chu a chungah a tla ta a ni. Amah kan hmuhsit vang a ni lova, kan deu vang a ni hek lo. Pathian thlarau do a hlauhawmzia ka sawina a ni zawk. He chhungkua hi chu thlarau chuan kaih harh a, a lam atang turin a duh a. Mahse, Setana chuan nasa taka a dodal avangin thihna, van mite chunga thleng ngai lo tur chu an chungah a thleng ta a ni. Thihna hi chu Setana kut a nih avangin, keini van mite chu thihna tem lo tura vana lak chhoh tur kan ni a, he thihna rapthlak hi kan tuar tawh dawn lo. Chuvangin he inchhung hi thlarau dodalna hmun ni tawh lova, zalen taka van mite inpawlkhawmna hmun a lo lihna tura kan hlan thianghlim a tul tawh zawk a ni. Zalenna rama awm kan nih avangin sualin kan chungah engmah a ti thei tawh lova, sualna leh thihna chu tihtlawmin a awm tawh. Amen, Amen, e khaih a, a va mak em! Lalpan sawi tura min tih hi a va mak thin em! He chhungkua pawh hian chen a lo duh reng alawm mawle. A chhunga chengte pawh neih a lo duh alawm mawle. He inchhung hi sual rorelna hmun a nih tawh lova, a mite chauh chenna a lo nih theihna turin Lalpan a lo voh bik a lo ni reng alawm mawle a ti pap pap mai a. Padua thusawi hian eng emaw ti taka mi hneh theihna riau a nei vangin ka pa thihna chungchanga a thil sawi te chuan ka thinlungah thinurna aiin dik tihna min pe leh tan ta tlat mai. Chutah chiang tak mai hian min han en a, Vawra, nang pawh hi Lalpan van mite zinga tel turin leilung pian hma ata a lo zuat tawh che a. I nu nena thlarau ram in ang chang turin a ruat tlat che avangin Zentel mi, thihna tem tura chung lama ruat sa, i pa leh i farnu in chatuan ram an pan tawh hnuah pawh a la dam tir che a, thihna tem lo turin a ti che a ni. Chuvang chuan inngaihtuah chiang la, thihna reng rengin a ngam dawn lo che a, I tan sual reng reng awm tawh hek lovang. Sualna in i chungah thu a nei tawh dawn lo. Amen. Hallelujah. Lalpan a beram bo a hmu leh ta, a ti a, tawng hriat lovin a rak vel chiam chiam a. Chutih lai chuan ka nu chu a lo phei a, ka lu chungah kut a rawn nghat a, tawng hriat lovin a rawn rak a, a tawngtai ta chiam chiam mai. A sawi reng ka hre thei lo na a, engtin emaw tak hian min vilh tlat si. Ka manga ang ru ta hle mai a, a hmaa ka lo tan tawhna sualah khan tang leh dawn tlata inhriatna ka nei avangin ka hlauthawng ru a ni. An laka inthiar filim nana tlan chhuah daih ka duh laiin ka rilru chu a mang ang vek a, ka ke in ka ding zo dawnin ka inhre ta lo. Ka buai ruh a, tlangval ni ve dawn tawhin ka tha chakna zawng zawng sawm khawmin tal chhuah tum ila ka thei ang tih ka rilruah ka ngaihtuah laiin ai khirh ka ti dawn nge, maimi zial angin ka awm ka ti dawn, a chetin ka che thei der lo mai. Chet tumin awmzia nei lo tih ka hriat hnuah chuan ka thu ta hle hle a, an mi tawngtai ang ang chuan ka awm ta mai mai a. Padua pawhin eng thu emaw a sawi tih chu ka hre na a, Eng thu nge sawi chiah ka hre chiang tawh reng reng lo. Ka pau erawh ka ti khauh lui tlat a, a hmaa a tawngtaina in min hneh ang em chuan min hneh lo tih ka hria. Ka beng, ka taksa leh ka ngaihtuahna tlem azawng chu a thununin a luhchilh ngei a, mahse ka thinlung chhungril takah chuan a lut thei tawh lo tih ka hria a, chuvang chu a ni maithei, Padua tawngtai pawh ni dang aiin a hulin ka hria. Chutiang chuan an thlarau chan ang chang ve turin theihtawp an chhuah a, an awm dan chu ka hnial lo va, an khawsak dan pawh thinhrik ang chuan ka awm lo na a, ka nun chhungril tak erawh chu an hmin thei bik lo. Heta tang hi chuan Padua chu kan inchhungkaw pa ber a ni ta ber mai e. Kei pawhin han hnar a, han rem tih loh viau tumna pawh ka nei lo va, a hma zawng aiin ka nu pawh chuan min ngaihvenin min duat ta deuh chuan hriatna ka nei. Ka pa awm ta lo bawk a. Ka nu leh Padua inkawp chu huatna teh chiam ka nei ta lo. An khawsak dan erawh mak tih chang ka ngah khawp mai. Tun thleng hian kha an thlarau chan kha eng thlarau tak ni ang maw tih te ka ngaihtuah kir mai mai thin a, ka hrethiam tak tak chuang lo. Ka nu leh Padua chu a inno sen siak ni ber hian hriat chang ka nei thin. Ka hmuh tirh chuan mak ka ti a, a patling zawk Padua chu nausen ang chiah hian a awm a, ka nu mal chungah a mu a, Ka nu chuan nu in an fa sen an duat hliau hliau ang mai hian a chul a, a chul mu thin. A chang phei chuan chaw te hi a fah in a fah a, ka nu chuan a thial sawm a, pa duh a, a mal chunga mu nguai mai chu a zu fah thin a. A changin ka nu hnute chu nausenin tui hal tak maia an hne dawk dawk ang hian a hne thin bawk. Hetianga an awm te hian mut pindan lam an pan chuang lo, kan thutna pindanah Ka awm lai pawhin an ti mai thin. Padua chu chutianga a awm lai chuan nausen engmah a ti thei lo. Nute buaipui ngai ang chiah tak tak hian a awm a. Bual a ngaih leh ka nu in a bual a, a hru hul leh vek a, a thawmhnaw engkim mai a hak tir a. Ka nu chu a chhuah hlek chuan Padua chu a dam lo zel mai niin ka hria. An inzawmna chu a thuk hle a ni chek ang. Ka nu tui chawi emaw, thingphur emaw a lo haw te hian nausenin a nu ngaia a thlahlel em em ang hian mu chung hian a lo ban a, ka nu in duat tak maia a han bawisawm chuan a harh leh hle bawk thin. A ti der chu niin ka hre si lo. Chutianga a dera khawsak reng chu mipa ngai tan chuan a pe a peih chi niin ka hre lo. A zun a chhuah te hian ka nu chuan a kai phei a, a zun tir thin a. A inthiarna thleng hian a buaipui a, damlo chau lutuk, engmah ti peih tawh lo kan buaipui ang chiah hian zu in buaipui thin a mawle. Thla hnih thla thum vel chutianga a inbuaipui hnuah chuan tha pangaiin an awm leh mai a, an thiante ho nen bawk chuan an van nun an chen leh a, midangin an belh ka hre lo, a tira inkawp ho te te kha a inkawp leh far thin. Kan in chu an tual chaina hmun ber a lo ni ta a ni. A hnuah ka nu chu Padua awm dan ang chiah khan a awm ve leh ta pek a. Ka nu han no sen tha leh vel chu a tir chuan ka nui a za ru hle mai. Padua mal chung hlir mai a bel a. A chang chuan a bawisawm beisei hian a rum deuh hlat hlat reng a. A han buaipui a, a han ngaihsak hian a rum thawm chu a reh leh mai thin. Chaw te a fah a, nausen cheibawl takin a cheibawl a. Ka nu in Padua a buaipui chu ka la hrethiam hle a. Padua'n chaw a han thial sawm a, ka nu a han barh chu en har ka ti khawp mai. Dik taka sawi chuan ka til tip a ni ber mai e. Ka luak dawn te hian ka hria a, mahse ka hmuh tak fovah chuan ka ngaizam ve thei viau mai. Ka nu zun chhuak te hi a pawm nawl nawl a, mawng lang deuh kung hian a va zun tir mai a, a ek a chhuah pawhin padua vek chuan ek tirin a thiar fai sak leh thin. Nuihzatthlak zawng a lak chuan a nuihzatthlak khawp a, ten duh tan pawh a tenawm duh hle ang tih ka ring. Hetiang mai maia an khawsak tak avang hian kan inchhung pawh a kawrawk sawt hle a, lo neih an tum lova, an hna ber chu nitina inchhunga insawngbawl vel chu a ni ringawt mai. Khawvel ei leh bar hi lungkham tur a ni lo. Chaw leh tui pawh ring lo mah ila van mi kan nih avangin kan thi chuang lo vang tih chu an thu rolum a ni ṭiah mai a. Chaw an nghei thei a zeng lah a ni hek lo. A mang an thlak duh khawp mai. An in nausen chhawk lai phei chuan ei rawngbawl ngaihtuah thei an ni lo va, an hman hek lo. Tui chawi, khawsak rel engkim mai ka mawh a tla vek a. Min phuartu leh thununtu hi a awm tlat avangin tlangval tep tawh mah ni ila, ka nute khawsak dan chu ka sawisel ngam lo reng reng a, an thu chu ka awih em em ringawt mai a ni. Tun hnua ka ngaihtuah kir hian mak ka inti thin. Chu Pathian ni nilenga Vawran an chhungkaw chanchin min hrilh chu thingpui in pawh ngaihtuah chang lovin ka ngaithla a, Vawra nuna thil thleng mak lutuk, tun hmaa an chanchin ka lo hriat tawh Van mi chungchang amah ngeiin a lo tawn tawh a han sawi chu ngaihnawm ka ti kher mai. A Pathian thu lak dan leh a ngaihdan te chu hetih laia a nu leh Padua thlarau chan chuan a ti khaw baw vek nia rinna ka nei nghet tial tial a. A sal tanna chu a thuk hian ka hre khawp a, ka lainat zual sauh bawk. An chhungkaw chanchin a han sawi zo chu khua thim dawn ruai tawh a. Pathian ni a ni tih leh Kohhran hoten Pathian faka hun an hmanna ni a ni tih pawh ka hre pha tawh lo reng reng. Ka ngaihtuahna chuan Vawra te chhungkaw dinhmun tur. An awmna ram awm te, an khua ni awm tak te a fang kual a. Vawra rilru ngaihtuahna awm te ka tawmpui a. A pa leh a farnu thlan ni awm tak te, a nu leh padua hmel ni awm tak te hmuhin ka inhre bawk. Vawra chuan ka ngaihtuahna hria ni awm tak hian, Pasiam, ka pa kha pa tha tawp a nia sin. A khawvel hun hman tawp dan ka chhui kir hian ka rilru hi a na lo thei lo. Aw, ka farnu te i, tleirawl zaidam leh pawisawi lo tak te kha aw. La dam sila chuan hetiang mai mai hian ka nun ka hmang lo tur a ti vawng vawng a, sawi tur reng ka nei lo. Vawra vek chuan, Pasiam, ka nun khaw loh tan dan pawh hi sawi tur ka nei a, i hnenah hian sawi vek ka duh tlat. Remchangah ka la rawn leng leh dawn nia aw, a ti a. Kei chuan ka chil ka lem khalh a, teh reng mai ka han ti mawl tawp a, chutah ka inthiam lo leh deuh a. Vawra, zanin chu haw lovin riak ve mai rawh. Kan inkhawm ve ang chu mawle, Pathian zarah inkawmna hun thawl zawk kan nei tho ang chu mawle, ka ti a. Vawra chuan Pasiam, Aizawla ka rawn chuan chhuah hnua ka thil tawn te hi mak tak a ni, mak tak. Inkhawm erawh chu a ti fan raih a. Chutih lai chuan Bawihte nufa an lo haw a, an lo luh ve leh Bawih chuan, Apa Vawra la awm em? tih pahin a hmuh hmasak zawk chu min rawn pan a. Ka kiang a thlen hmain a pa Vawra thu reng chu a hmu a, a mal chungah tak a zuang kai leh ta thauh mai a. Ka thiannu chuan, Kan lo haw thei lawk lo alawm mawle. Bawihte chawhnu inkhawm ka nghak a, an rei em em mai sia. RTC Lalduhawmi leh naupang hovin hun an lo hmang niin nuam an ti si a, ka awm ve ta reng alawm, a ti nghal bawrh bawrh a. Khawnge chawhmeh siam teh chiam a ngaih loh kha chaw kan chhum nghal ange, a ti a. Bawia chuan a pavawra chu a han en a, A pavawr, drama te, zai te kan en a, a nuam lutuk asin. Nu RTC in thu a sawi a, naupang te Isua'n min hmangaih zia leh Isua thu chauh awih tur a ni tih te min hrilh a, sweet te an sem a, a nuam tak tak a ni, a ti ve barh barh a. Vawra chuan Bawia chu a chul hliau hliau va, Sweet chu mi lo hawn ve em? a han tih chuan Bawia chuan, E, apa Vawr ka rawn hawn miah lo che, inkhawm te ei tur chauh an sem a, ka ei nghal daih, a han tih chuan kan nui ta ham ham a. Apa Vawra chu a inkhawm ve duh lo ve nih kha tiraw? ka han tih chuan Bawia chuan, Apa pawh hi a inkhawm bik miah si lo va, apa Vawra chauh a ti bik a, a ti hau mai a. Vawra lam bawk hawi leh in, A pa vawr zanah inkhawm ang aw, an ti zui leh a. A pa vawra hmel pha dai mai chu hrethiam hauh lo hian a en kalh a. Vawra hawi hai lutuk tur vengin, Bawia, a pa vawra chu chaw ikhamah a haw leh nghal a ngai a, nakinah in inkhawm dun dawn nia, tiin a thlavang ka lo hauhsak thuai a. Bawia ngaihdan a ni ta hauh lo. A pa vawra leh kei chu chiang kelkawl hian min en a. A pa vawra hi hetah a awm ve tawh dawn in ti sia, Dawt in sawi ni maw? A pavawr hetah ka awm ve ang i ti sia, enga ti nge? a ti ta chalh mai. Chhan mai ngaihna a vang hle thin mai. Vawra pawhin hrehawm a ti a, a zawhna avanga hrehawm a tih piah lamah kan fapa in chuti tak maia a ngai chu a lungte pawh a chhia niin ka hria. Nakinah chuan Bawia, nakinah ka lo kal leh ang a, ka rawn awm ve tawh dawn nia. Tunah chuan ina ka haw loh chuan kan inah khan misual an lo lut ang tih ka hlau alawm, ka lo kal leh ngei ngei ang, a han ti a. Ka fapa chuan a nih leh a pavawr, dawt i sawi vaih. I lo kal leh huna i awm hlen tawh loh chuan aw, kan zirtirtuten dawt sawi a tha lo an tia. Dawt i sawi vaih chuan Pathian thu i awi lo tihna a ni mai, a ti leh ta mauh mai a. A mak thei ngei mai. Zanriah chu muang changin kan ei ta a, Bawia pawh a pavawr a kiangah a thu a, chaw ei pah chuan a titi siam siam reng a. A nu nen chuan nui deuh tat tat chung hian kan en leh ralh thin a. Kan fapa in vawra a ngainat em em dan leh a nel em em dan hi a mak ka ti thin a, a thisen zawmpui te ai pawhin a ngaina niin ka hria. Awle, khati zawng kha Rintei zun leng bungrukna chu a lo ni leh ta a. Like leh comment in thlahrung lo ula, ka thiam lohna, ka tlin lohna leh in duh khawp lohna lai kha in thlahrung miah lovin rawn sawi bawrh bawrh ula, eng anga tawngkamna leh hriam pawh rawn hmang ula, ka haw dawn lova insiam that nan ka lo hmang zel ang tih kha kan sawi leh duh ni e.